ni tin iswanen ngai thatu zong zong te chi bai vek ule tukina chuan min ti chak tua chuan ti thu kan ngai thla ho don ani an soi chin lal iswan thola ikke in kal toro ati te kha kal thei lo zuk ni tlat zela helai thu la wong hian engma ti thei kan nei lo thu an soi chin adikani chuti rwal ero chuan kal tura thu apek chan chu an kal thei lo wang ani rwalin akal thei tir to wang ani bokani lali swan keima lavin engma ti thei heklo che u min ti a avadik tak em chuti rwalin polan min ti chak tu Krista a chuan engkim ka ti thei alo ti ve le a kan chak lo na zon engma kan ti thei lo na zon a oma ti chak tu le ti thei tua engkim kan ti thei na mun a om bokani keima ni main engma ti thei kan nei lo lain Krista a engkim kan ti thei thung kal thei lo hna kal thu ape a kal thu pe tu chu kal thei lo tan kal thei na ani thung mi chak lo le mi tling lo te tan ama chu kan chak na kan tlin na ani thunga engma ti thei lo chu engkim ti thei tu a mi chak kan lo ni ve ta marka bung kwa chang som ni pathuma tin iswan anena I thei chuan amo ring tu tan chuan engkim ti thei ani asin ati a ring tu tan chuan engkim ti thei ani ti tu hi ring tu tana engkim kan ti thei na chu ani theilo chaklo engma ti theilo hi lalpan kan nun na atana min pek ani lawa nun thar min pek awangin heng hi chu mishing hlui mai ani to chuwangin Krista iswa omte tan chuan ka theilo mi chaklo kania ti fo hi alo in me to me alo ring tu tan chuan engkim ti theiani lal iswan ati si a Krista a mi chak kani Krista chu ka huai sen na ani Krista a chuan engkim ka ti thei ti in min chaklo tir tum tu le kan chaklo na lam min mu len tir tum tu mishing hlui hi rin na in kan rap bet thei ta zo kani chuwangin min ti chak tu Krista hi kan engkima engkim alo ni ngai thatu zong zong te lalpan malsom bek chewro se amen